chat a maw kan pawn a hrui kha hei ah min delh lo chaw lo ka chho lai e keipawh in na em in na lo maw. Kawng chu hnim khawp mai an au dawl dawl tawh mai an pawt tawh aniang. Hei 32 kv mi puma e 33 tro he tilai hi nizana tek den lai chu tro tilai hi tek in denga hrui chat ani a tunah hian pawt mek a This insulator khi a denga chu a hrui hi tla tira helai e tilai kimi a dumo khi this insulator an ta maw hei hi maw he denga chat tih ani maw Chuan tunan pawh hemi hrui uai thla atang hian a piah zawk hrui a thla hi an va zawm dawn a ni tilai hian eh a harsa dawn lo e tunah hian kan pawt leh tawh dawn a umm ah hei he tilai mi hi enge uma e hming i tih khai hi a dum khi this insulator aw this insulator nia khimi ah khian a hrui hi si a ni a khimi khi tlem pawh chho deuh a. Kal zel e umm kal zel e thleng tep thleng tep umm sawn hret hret a tawlh tlat. Hei pawh tang khawp mai hei alu ringawt white pawh hian pawh hnehna tham a ni hei hi hei hi hei hi aw. Ồ, tiếng ô. Ồ, cái này, cái này, cái này. To to lo, to to lo, pọt chặt to lo. Ồ. Ồ, theng đôn, theng đôn. Ồ, theng trep, theng trep. Kal ang aw, kal ang aw, pawt zel ang. Chak lam kan au in a dik lo che. Enge enge khalai vet lo khan pawt char char la mai lawm. A kai tep. Fit khat bang ai to lo. Nia kan chawl chuan an let zel a. Tha khat ti leh lawk ang aw. Um, a kal e kal e. A let le let le. A ngaw rawh a tawp tlat a tawp tlat. A kau leh tlat. A chawl ang. Kawt leh a. Um. Tang rual ang aw, tang rual ang aw. Ek sath hai ek sath hai aw. A rawn kal belh zel a ti hian maw eh hall veng lam te veng lai lam te go down lam te. A kal sawt e a kal a kal aw a kal lutuk kal lutuk thleng tep. Aw fit khat chiah ngai aw fit khat chiah. A tawi tawh lutuk fit khat bak ai tawh lo. Chana rawn thleng bawk a kan zo thei tur ang aw. Aw hruai an line a clear dawn a ni van sang a train a han thlir dawn a sang lo e hmu phal lovang tlar rawh tlar rawh An pawt leh dawn. Kal dawn. Aw kal zel. A si tawh. A si tawh. Eee chata maw kan pawn a hrui kha hei. Min delh lo chaw lo ka chho lai e kei pawh in na em in na lo maw kim te a rawn kal mai chuan pawt chat hmawk mai lo in lo pawt leh a min delh dawn alawm. Pawt chak bawk eh eh tinge hrui khan hei a vawn hman ni a va rap thlak ve a a na viau ang tuna hrui khan a vual aw um thuam ah hian chin ngawr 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 aw nichin hrui chat khan tian a. Aw chin khan pawn a hrui chat a hrui khan aha duk vek a ni saw a uaiin kan uai bawk um kan chu hei pu hmang hak a ho in kan thawk chhuak a pu hmang hak an tang tak tak chu pawt chat hmawk mai he tilai ah hian pawt chat zo chiah chuan thu hle hle mai a lawm pu James a chah lai khian i pawt ve em pawt ve saw pu Kim te saw min del lawm saw saw focus teh saw tu maw pu Kim te a model dan kha eh hei hian a del ania maw pu Kim te hian pu James a hi del tu nei lian tala ni tho thei mai hle ne eh chuti lo a va den ve a an hlau hlawm bawk a ni hei an thu hle hle Vawiin chu khawtlang hruaitu te pawh an kim khawp mai V_C_P I_O_C Vairengte 3 V_C_P te pawh an kal a ni chuan Vairengte 1 V_C member te V_C vice chairman vice president maw. He ti lamah hian Vaireng tattoo V_C_P Pu Jeff-a te V_C member Pu L_B te ho pawh an kal vek a ni vawiin chu kan khawtlang hruaitu te an thawk chhuak tha khawp mai umm hetah hian Vairengte 4 V_C_P Pu G Hmudika te an thawk tha khawp mai hetah Pu Mama V_C 2 V_C member Congress block president ni bawk eh an thawk chhuak tha khawp mai saw lamah pawh hian thalai kan kal tha khawp mai vawiin chu. Electric hrui pawhna tur hrui an ngaihtuah mek a tunah hian an ngaihtuah chhungin Lalnuntluanga gawp kan lo ngaithla a ni Lalnuntluanga sermon. Ngaithla tui lek lek lo a tlei pa ching diar diar lo mama sawi zel rawh hei ching diar diar lo a kap lum fel vek a tiraw he leader pawh kap lum fel vek tawh a ni a kap lum fel vek hnuah Pawnah captain a awm a tih tiraw heta tanga heta tanga a thusawi pawh chu va pai ha chiang hle hle ve ai si mai dan heta tanga ama thleng awmna vel lek a ar in pawnah khan captain a awm a tia ar in pawnah captain a awm a chuan ka kap dum a ka che ngam tawh lo pawnah min lo hual nasa tawl tuk a sipai in min lo kah ka hau a radio set in headquarter ka va bia an tia min lo lo kap chu ka lo chhuak dawn ka ti a. Pawn a mi kha sa phei kha zo tawh tih mai awm tawh a van phak leh captain a awm a radio set in headquarter ka be zo kan captain chu lo lut a a ti leh bawk si o. Hete Pasuia vawiin chu min rawn ho a ni a ti lawmawm khawp mai. A heng an thalai te pawh an la tam khawp mai hei. Tui zen a rawn thleng leh tawh a tikhian khilaiah khian an swing a kan pawt zawm leh dawn a ni. Kan pawt tha leh dawn a ni umm hei a inchina chat bal kha a ni a umm pawt tha leh dawn a ni tunah hian pawt leh mek a kan thalai ten ah kal thut thut mai hrui hi che dul dul mai a hlauhawm tawp. Kal zel e kal zel e Che Ah Ti leng aw An pawh khan maw an pawh lo lai takhan lawr zel dawn ang an pawh khan aw kawt mar tang zel ro avan avan tang em em tro a chhuak tawh a chhuah chu a bat chuang tawh lo a piak tawh khu lampang chu An chau tawh ang. Che! Um. Ti leh maw? A kal a kal a kal a kal. Oh. A salam atangin lo pawt ve zel a chat tawh lo ang. A si cho a si chho tawh dawn a hei. Saw lam nen khan kan tang rual lo lawm. A kal e kal e. Aw kal zel e. Re reng su aw. Tawlh let tawh lo turin tawlh let tawh lo turin siam ro aw. An lawn dawn a nia. A insi tua tikhian an lawn anga an thlun zawm tawh dawn a ni an lock tawh dawn a ni tah hian. Ki te kha kha enge this a lock na tur mi. Kan inlawn thiam hlei khawp mai. Tunah hian thlah chhin dawn a an zawm zo a hei hi ah kan thlah chhin dawn a ni zawi te te in. Zawi te thlah tur tih kha hrilh ro aw zawi zawi in. Zawi te te in zawi te te in thlah ru. In ve ve na kha tlem bik thlah lu sila. A in ring tawh e. Ngawi rawh aw. Khua lah saw rawn duk nasa rawn sur a tum khawp mai khua saw. Ai a tang rual dawn e. Ka lak loh ve leh chuan lo thlah chu thlah zel rawh thlah zel rawh thlah ve zel rawh aw khalam pawh aw Pawh chho deuh a thlah ngai lo awm khulai an lawkna kha. Tikhan an pawt fel zo tawh a heti lai mi hi an la zawm leh dawn a ni helai uai thla leh heti lai mi hi. An la hlang lo. Tikhan a nawlpui chuan kan haw san thei ta a lawmawm hle mai. Tunah hian dar nga leh mi sawmli pakhat a ri tawh a ruah rawn sur tur bawk nen a hlan chu kan hlang kai zo tawh a khi ti lai mi hi an la zawm leng a ti lai chu kan zo fel dawn tih a ni aw ruah a rawn tla ta e umm. Thi thawt nen a chunga awm tan khi chuan hriam awm ang a. Nia, pawisa phur khi kawl deuh a ni. Sang bawk a chin a khawp mai a chunga lawn tan phei chuan thaw tha duh khawp ang. A hma khan biscuit lo dah tlem hrim hrim khi tuna an dah belh hnu khian khi pangngai ang vek lo. Kan zo fel a tilai chu kan zawm fel tawh a. Khua pawh a thim dawn tan kawl pawh eng ut tuna kan awmna hi Chhimluang Presbyterian biakin awmna chhak tlang kha a ni. Umm tunah hian hnatlang kan zo chiah a hnatlanga chhuak te chhimluang VC te hian thingpui min lo lum sak a an chungah kan lawm tak zet a ni thingpui tui hnai tak leh chhang min lo hlui a. Kan puarin kan fan e. Awle kha zawng kha tun tum atan chuan kan duh tawk leh hrih phawt anga ka channel milo thlir sak tu te mang tha vek ule.